Kan mikhual pa, ziaktu Puia True Seven Chawngthu. Zan dar sawm vel a ni a, kan nupa kan mu chu kan la muhil lova kan la titi dun mek a ni. Chutih lai chuan kan kawngka chu tu emaw hian a rawn kik karh karh a, chu thawm kan hria chu kan phu deuh zawk mai. A tirah chuan kan ngaihven vak lo va, kan thian tu tu te emaw, keini nupa in dang thar tir chu min rawn fiam mai mai a nih loh pawhin kan veng vela ruih theih thil ti tu te emaw an nih kan ring a, kan ngaihsak teh chiam lo. Lalhruai tluang hanin ka nupui hi rempui a ni a, lunglei lam mi niin kum thum vel zet kan inngaihzawn hnuah kan innei ta a ni. Rempuite chhungkua hi chhungkaw pangai ve tak niin khawsak harsa an ni lo va, tin amah hi la naupanga kum sawm dawn laiin kan inthla va, a hmel a that mai bakah a pian pawh a nalh tawk tiu teu viau bawk. Hetiang hmeichhe pangai takin kei officer lian leh mi hausa pawh ni lo min han nei ve duh ngawt hi a lawmawm lam zawnga ngaihtuah chuan lawmawm tak a ni. Kan thenawm khawvengte pawhin Nupui nei tha em mai nang zawng, i phu lo tiin min fiam mai thin a. Kei pawhin engtin mah chhang lovin ka nuih liam vel mai mai zel. Kan inneih hian kei chu tlangval kum 30 ka ni tawh a, kum sawma kan inthlauh chuan ani chu kum 20 a ni tihna a nih chu. Thlanga kan innei ve tawh a, tuna kan awmna hmun pawh hi kan tlangval chhuah hlima ka paina lei a ni bawk. Chulaiah chuan in pawh sain, Nupui neih hunah helaiah hian in la khawsa ve dawn nia a ti thin a. Kan unau hi panga niin a upa ber ka ni a, ka nau hmeichhia niin ani hian nupui ka neih hma kumah pasal a nei a, khual khuaah an awm thung. Chutia pawn lam atanga kawngka an rawn kik tak rengah chuan ngaihven loh theih ni hek lo le. In awm em, khawngaih takin min rawn hawn sak teh u tih thawm a rawn chhuak ta a. Kan nupa chuan kan tho va, Tunge ni, tun ang hunah te engei duh tih pah chuan dim tein ka va hawng a. Pawn ami chu tunge nih hriat chian hmasak phawt tumin zau vak lovin kawngka chu ka hawng a. Ka rindan chuan kan khua mi kan hmel hriat a nih ngei ka ring bawk. Mahse chutia kan en chiang chu rin loh deuh maiin ka hmelhriat ngai pawh ni lo hi pawnah chuan a lo ding a. Chair sang lampang deuh niin a lu a kawlh a, a hmai chu a intih palhna ni ngei turin a ser deuh kulh bawk. T-shirt var dal lam deuh leh jeans kekawr lian lam deuh hain rubber pheikhawk niawm tak hi a bun a, a lan danah chuan misual tak a nih hmel lem lo. Kan nupa chuan chik taka enin, Lo lut rawh, khawi atanga lo kal ngei nih tiin inchhungah chuan ka ko lut a. Thut hmun te an rem fel hnuah chuan uluk zawkin kan en leh a. Kan nu phei chuan chu pa chu a hlau deuh tih a awm danah chuan ka hre thei. Ka pu, khawi atanga lo kal nge mawi nih le, tun ang zan tlai tawh, i hming te pawh min han hrilh ve la mawle, ka ti a. Nia, kan sawi ange, Khawchhak lam atanga lo kal ka ni a, kan chhungkua kan harsat em avangin thil ka zuar thin. Hei ka thil zawrh lai hralh bang tlem te ka la neih vangin inkhaw lamah ka rawn kal ta nih hi. Zan hnih khat lek min mikhual theih chuan ka lawm ngawt ang, a ti a. Keini in kher a rawn pan chu mak ka ti viau. A chhan chu kan awmna hmun chu zan lamah phei chuan a fal deuh nal avangin han pan vang vang chu a peihawm vak a ka hriat loh vang a ni. A niang thil thil te ngei zawrh a tiin ka zawt leh a. A bag atang chuan sangha rep te, hmarcha ro te, aieng, purun var leh ajinomoto pack te a rawn phawrh a. Hei, tlem te ka la nei a, inkhuaah hian hralh zawh mai theih ka inbeisei a ni. E, chuan vunga tiin min ko mai dawn nia. Khawchhak lama awm mah ni ila in ramah hian ka rawn kal ngun khawp mai, a ti a. Chaw a ei tawh leh tawh loh te kan nu chuan zawtin a lo la ei loh takah chuan a siam sak zui a. Chawi lah chuan awlsam ang reng khawp mai a, a bar zung zung a, a kham chu a ni der. A ikhamah chuan zan rei lam a nih tawh avangin kan nu chuan lukham leh puan sin tur te a lak chhuah sak a. Chutia puan sin tur a pek lai chuan vunga chu kun deuh tlat a, engmah phei chu a sawi hran lo. Tichuan keini pawh mu tura pindan lamah chuan inzui lutin kan mu tur chuan kan mikhual pa chu ka va en leh a. Kan mikhualpa chuan ka nupui Rempui pindan lama lut chu a hnung lam atang chuan uluk fahranin a thlir vung vung tih ka hmu a. Mahse chutia ka va en ve leh chuan a mit la sawn vatin, Mutui ule a rawn ti a, chhang zui tawh lem lovin pindanah ka luhsan ta a ni. Reilo teah kan muhil nghal mai a, mahse zing lam dar thum vel a ri tawh ang tihah chuan pawn lamah hian patling phun deuh bul bul thawm ni awm tak leh eng emaw ri deuh chuap chuap hi chiang lo ruaiin ka hria a. Ka harh chian deuh hnuah chuan ka thawm hriat pawh chu a reh zui ve leh mai bawk. Chutia ka thawm hriat a reh zui takah chuan muhil turin ka inbuatsaih leh a. Mahse kawngkhar zawi te a inhawng ri ka hriat takah chuan ka harh leh zawk mai. Ka tho chhuak ta nge nge a, min an kawngka chu zau vak lo hian ka hawng a. Kawngka atang chuan kan mikhualpa vunga inchhunga lo lut chiah chu ka va hmu a. Eng chu nge maw va ti aw ka tih mek lai chuan pindan lam chu rawn enin ka awmna lai tak chu a rawn hawi tih ka hmu a. Chutia rawn hawi rual chiah chuan pindan kawngka chu ka khar zui nghal daih. Keimah hian eng emaw hlauhna a rawn thleng tlat mai a nih chu. Kan mikhualpa hmel ka hmuh khan a ngainat awm lem loh viauin ka hria a, a mitmeng te kha rapthlak ka ti leh hnuhnawh khawp mai. Mahse chutia mikhual te han hlauh ringawt chu thil ni theiin ka hre lo va, a zunram thiar tur a chhuak satliah mai turah kan ngai leh rih. Mahse pawn a chhuak kher lovin a zung duh a nih pawhin inchhungah inthiarna kan nei reng a, chutah chuan zun ve mai awm ti tein ka ngaihtuah bawk. Nakinah chuan thil hriat chian ka chak avangin zunram thiar turin ka tho ta a. Vunga chu thutthlengah chuan lo mu in a puan sin lai chuan a inkhu a, a hnar kuk kuk mai. Bathroom ah chuan lut in ka chhuak leh chiah tih ah chuan Vunga mutna lam chu ka en leh a. A rawn che truah truah a, a chet dan chu a ti lui a ang ka tih deuh em avangin bathroom kawngkhar chu kan khar ring lui deuh a, ka khuh lui zui khak khak bawk. Chutia thawm ka neih takah chuan a che tual tual lai pawh chu tawpin rei vak loah chuan awi awm loh khawpin a hnar zui leh ta a. Kei pawh ngaihthat lohna vak pawh nei tawh lovin mu turin pindan lam pan bawkin ka kal leh. Mahse vunga mutna zawn kan thleng chu eng emaw rim thang deuh nghur nasa vak lo hi ka hria a. Ka hnar chu uluk takin kan len a, mahse eng rim nge tih erawh ka sawi mai thei lo. Kan mikhualpa vunga sangha rep zawrh rim a niang ti te in ka ngaihtuah. Pawnah ka va chhuak leh a, mahse rim thang deuh nghur chu ka la kher reng a nih chu. Chutih laiin khawi atanga lo chhuak nge tih erawh chu ka hre thei mai lo. Ngaih ti tha luin inchhungah ka lut a, vunga chu a lo hnar bawrh bawrh a, ka thil rim hriat chu a hnen atanga rawn chhuak ni chiah pawhin ka hre lo. Pawn lam khawi emaw lai tang khan a ni ang tiin pindan ka pan a, ka mu zui ve leh ta a ni. Zing ka thawh chuan Rempui nei rawng lo bawlin kan mikhual pa vunga erawh a lo la tho lo va. A puan sin lai chuan a inkhuh hlun a, a hnar suk suk bawk. A chau ve deuh ni mai turah ka ngai. Ka nupui chuan, Tukin ka tho chu Nuruat Feli kha a lo kal a. A nuite nimin chhun lama chhuak nizan thlenga a lo la haw loh thu leh an zawn nasat viau hnu pawha an hmuh zawh loh thu a rawn sawi a. Kan in lama lo kal kan hmuh leh hmuh loh te min rawn zawt a, a rawn ti a. Nuruat Feli a tih hi kan awmna atanga in awm hnai ber te an ni a. Kan inkarah hian pen za vel dawn chu a awl awm e. A, tlai lamah lo haw ve leh mai ang ka tih liam san a. Tichuan tuk thuan ei a lo hun a, kan mikhual pa chu a la rawn thawh loh vangin ka kai tho ta a. E, thawh ka lo hai a ni maw, a va han zia lo em? tiin min rawn en a. A khai, inthlahrun a ngai lo ve, i chau ve deuh a nih kha, kan kai tho duh lo che lawm ka ti a. Tuk thuan chu kan bar zui mawlh mawlh. Vunga chuan kan chawina hmun hnawk te chu a tih fel pui a, a lan dan leh chet phungah chuan mi fel tak niin a hriat. Chaw ei tlem thei em em mai tih loh chu. Vawiin chu ka thil rawn ken hi inkhuaah kan zuar ta nange, inhralh zawh vat ka duh sia, tiin a bag chu khaiin a chhuak ta a. Keipawh miin saknaah ceiling siama thawh lai nei mek a nih vangin kan mikhualpa chhuah hnuah chuan ka insiam a. Ka hnathawhna hmun tur Pu Valte te in ka va thlen chuan ka thianpa Zira pawh a lo thleng tawh. Kei chuan nizan lama mikhual sumdawng kan neih thu te hrilhin Zira chuan, Zan rei tawh lama in inah kher a rawn thleng chu mak hle mai a, misual te hi lo ni reng ange fimkhur rawh u a ti a. Chutih lai chuan thian dangte pawh rawn thlengin hna chu kan tan zui mawlh mawlh a. Zira nen pawh kan mikhual pa chungchang chu kan sawi zui ta lem lo bawk. Tlai lam hna kan bang in kan thleng chu ka nupui chuan hlauthawng hmel pu deuh tak chunga min lo en in, U Hruai, Nuruat Felite uite bo kha, vawiin chawhnu lam khan an kawmthlang huanah Pu Mapuia kalin a ruang a zuk hmu a ni awm e tiin min rawn hrilh a. Pa Mapuia tih hi Nuruat Feli pasal chu a ni. E, a va han mak dawn ve chutia han thih ngawt, engtin nge ruang chu zuk hmuh a? ka ti a. Awi, a nuite ruang a hmuh dan chu rap thlak tawp. A pum a inzai hawng a, a kaw chhung zawng zawng a bo vek a, thisen pawh awm mang lo reng reng, a ti a. A thih dan chu mak ka ti viau a, mahse ka ngaihtuah zui lutuk lem lo. Inbualin ka inbual zawh hnuah chuan khua a thim mai a, kan mikhual pa erawh chu a lo la haw ta lo fo. Zanriah bar a hun tawh vangin, Zanin chu committee kan nei dawn sia ka hmanhmawh deuh tlat, mikhual pa chu chaw lo eisan phawt mai ang, a lo haw hunah ei ve mai rawh se, ka ti a. Zanriah kan ei kham chuan yma committee member-ah min ruat thar ve avang leh zaninah hian committee kan neih dawn avangin ka insiam a. Ka insiam zo, in ka la chhuahsan hma deuh si chuan mikhual pa vunga pawh rawn haw in inchhung a rawn luh rual chuan, Vawiin lam khawiah nge inzawr i inhralh thei em? tiin ka lo zawt luam a. Vawiin chu ka pu veng thlang lamah ka kal a, rin aiin inhralh har ang reng phian mai. Ka rawn haw hma thei lo va ni, a ti a, ka nupui chu melh leh zawk thin. Committee kan neih tur thu leh ka chhuah a ngaih thu te chu ka hrilh a. Rempui chu ka va melh zauh a, a awm erawh a nuam zan lo tih a hmelah chuan ka hmu thei. Mahse committee member-a min ruatna hmasa ber a nih mai bakah committee-ah thurel tur pawimawh tak tak kan neih vangin hruaituten ngai pawimawh turin min ngen hlawm si a. Kalsan loh theih kha a ni bik tlat lo va ni. Tichuan dar sarih leh chanve rik dawnah chuan committee kan tan a, kan committee lai pawh chuan in lam chu ka ngaihtuah ang reng hle. Ka chhuah dawna ka nupuiin hlauthawng hmel pu deuh chunga min en te kha ka mitthla zut zut a. Kan committee chu rei ka tiin agenda lah chu tam ang reng phian bawk si nen. Agenda sawifel awlsam mai tura ngaihte pawh Kum upa lam deuh leh thil inti hre tak tak ten an han khel a, an han sawi kual leh chiam thin te chu ka haw lek lek. Lo ang ngei ngeiin Pathlawi, U Romawi leh Pa Biakliana te an ding zing hle. Sawi tur an hriain, Kan naupan lai khan tih te, yma a kan inhman tirh chuan, chumi kha mi hmuna mi bo kan zawn lai tih vel te, ram kang kan thelh tum khan tih vel te an sawi kual chho ta thin a. Sawi tur lah an hre em em mai bawk si. Chura karah kan secretary ber pu buatsaih ela, secretary a ni ta lo emaw tih mai turin a ding ve sek a, an ngaihdan lah kha a inang tlang thei bawk si lo. Keini kum naupang lam deuh tan chuan ninawm duh tak a ni. Committee kan neih chhung zawng chuan ka rilru a lut thei lova haw daih mai te ka duh rum rum. Kan thurel ho pawh ka hre mumal meuh tawh lo. Tichuan a tawp a tawpah dar 11 a rik dawnah committee pawh chu kan bang thei ta hram a. Hmanhmawh takin in lam ka pan vang vang a, hlauthawng ru deuh tak chungin kawngka ka kik a, a reh vung vung. Ka kik nawn leh a, chutah ka nupui chuan kawngka min rawn hawn sakin chutia tha taka ka nupui hmel kan hmu leh chu ka thaw suai suai thei. Tinge min van hawn sak har ve ka tih chuan pindanah ka awm char char alawm ka inkalh hnan daih a a ti a. Chu a thusawi chuan ka nuih a ti za deuh tlat. Tinge i nui a a rawn tih chuan Ah eng ni lo ve, tinge maw i hlau em em mai ni, engmah thil tha lo a thleng lovang tiin kan thlamuan a. Inchhungah lutin vunga erawh thutthleng saia mu tawh a, a muhil tawh ni ngeiin a lang. Tichuan keini pawh rei lo teah kan mu zui ve leh ta a ni. Kan mu tui lai chu eng emaw ri deuh chuap chuap te tawng ri deuh bul bul thawm avang bawk chuan ka harh leh ta a. Chutah ransa ni ngei tur eng emaw khek ri nge ṭeh deuh tuar ri ni mai hian min ti harh zawk bawk. Khumah chuan thuin ka harh chian hnuah chuan thawm a awm ngei em tiin kan ngaithla zui a, ka nupui erawh chu a mu tui hle. A reh tak vung vungah chuan. Ka mu mang a nih lek hi a tiin mut leh chu ka tum a. Mahse ka mu fel leh deuh aw rang tihah chuan ka mu mang mai mai zawng a ni lo tih ka hre ta. Pawn lamah chuan zawi te te a phun ri bul bul thawm ka hria a. Chu mai bakah thil eng emaw thial ri chuap chuap leh a chang a seh ri deuh bawrh bawrh ang te hi chiang vak lovin ka hre bawk. Ka nupui mutui lai chu ti harh hlau takin thawm dim takin ka tho va. Pindan kawngka chu dim takin ka hawng a, chuta thutthleng sei kan en chu kan mikhual pa vunga chu a lo mu ta hauh lo mai le. Kawngka lam kan pan phei chu kawngka chu zau vak lo hian a lo inhawng a, pawnah chuan thawm hriat tur a awm reng bawk. Dim tein kawngka chu ka hawng a. Kawt zawk varanda light eng ina chhun chinah chuan eng thil mah ka hmu lem lo. Mahse kan kal leh deuh hnuah chuan kan insir piah deuh. Eng ina chhun phak tawh loh chinah theihai buk kung lian vak lo dinnaah chuan tu emaw a awm ngei tih chu ka va hmu thei a. Ka mi hmuh chu phun bul bul a, eng nge sawi erawh chu ka hre thei lo. Chumi pah chuan eng emaw hi a ei ni ngei tur a ni, a thial ri chuap chuap a. Dim te a pan phei tham thamin zan thim a nih vang erawhin ka phone ka lo keng bawk si lo nen. Ka hmu chiang vak thei lo va. Chutah thil eng emaw nal deuh hi rap palin ka pai deuh khut khut. Thawm ka chhuah takah chuan thlang lama thil eng emaw paih ri thla deuh dawt thawm ka hria a. Chu pa chuan ka lam a rawn hawi a, chutah thawm pawh dim duh tawh lem lova a lam pan phei pah chuan, Vunga, Vunga, eng ei tia? tiin ka au va. Chutah ka lam pan a rawn kalin kan mikhual pa ngei a lo ni. Tawng bah deuh nawk chungin Vunga chuan, Ka pu, nangmah e lo, tiin min rawn en a. Tunang zan zanah eng ei tih eng ei ei kha? tiin ka zawt a. A ka leh kut vel te chu ka en sak a, sangha rep ni awm tak hi kengin a ka ah pawh chuan a la tep deuh chap chap bawk. Vunga chu inchhungah luhpuiin, Enge zan laiah pawn ei chhuah enge i va tih? tiin aw ka vin ang reng takin ka zawt leh a. Kan thawmah ka nupui pawh rawn harin a rawn tho chhuak ve bawk. Chutah Vunga chuan. Ka pu, ka tih palh a ni. Lum ka ti lutuk a, pawn boruak dai han dawn lawk ka duh vangin ka chhuak lawk a lo mawle. Chu bakah ka ril a tram bawk nen, inchhunga ka ei chuan ka tih harh cheu ka hlau si a, pawnah ka sangha rep zawrh lai ka va ei ta mai a ni tiin min chhang a, mak kan ti dun hle. Chutah kei chuan, Sangha rep han ei ngawt chu va han mak ve, bak ai phun ri deuh bul bul bawk si a, enge awmzia? Chawi ei tlem thin bawk sia i ril a tram reng ang chu mawle. Kan ngaih i ti tha lova lawm. Khatiang khan awm tawh reng reng suh ka ti a. Vunga bawk chuan, Ka thiante ka bia lawm tiin a phone chu a phawrh lang a. Chuan chawi ka ei tam vak thei lova ka hriselna lam vangin a ti leh. Ka nupui chu ka melh zeuh a, tih vak ngaihna kan hre bik lo. Mu turin kan inti leh ta phawt. Awle, eng pawh ni sela harsatna i neih chuan engmah sawi hreh lo la, a ruk a ralin engmah ti lo la, chuan nichin a i awm dan ang khan awm tawh reng reng suh. A nih loh chuan naktukah chuan thlenna tur dang i zawn mai a ngai palh ange, ka ti a. Thuawih hmel takin a ni pawh chu a bu nghat nghat. Tichuan kan mu leh ta a, mut hmunah chuan vunga awm dan chu ka ngaihtuah. Chutah Rempuii chuan zawi sap hian. U Hruai, enteh, vungai ka hmuh tawh hnu ang riauin ka hria. Khawiah emaw ka hmu tawh ngei a ni. Mahse khawi hmunah nge tih erawh ka hre chhuak thei tawh lo. Kan khuaah nge kan zinnaah tih pawh ka hre chuang lo. Chuan maw eng emaw changa min melh vel dan hi ka hlau ru riau thin bawk, a ti a. Kei pawhin ka nupui thusawi atang chuan ngaihtuahin kan mikhual pa awm dan chu mak ka ti hle. Haw tir tawh mai chi a ni angem tih te ka ngaihtuah. Mahse han sawi zui pui vak hun rih lova ka hriat avangin ka nupui thusawi pawh chu ka sawi zui pui ta lem lova ni. Zing ka tho chhuak tur chu ka lu a na deuh ngut ngut a, ka tho chhuak peih lo kher mai. Mahse han mut a reng ringawt chu thil dik a nih loh vangin peih lo tak chung chuan ka tho chhuak a. Ani vunga pawh lo tho tawhin ka nupui khawsak rel mek chu a lo pui ve mawlh mawlh bawk. Nimin lama thawh harh nen tuk in chu a tho hma awm hle mai. Chutah Rempuii chuan min hrilh ru sa sa in, Tuk in chu tho hma khawp mai, kei ai pawhin a tho hmasa zawk, a ti a. Tichuan tuk thuante barin ani pawh inzuar turin a chhuak leh a. Ka hnathawhna lama ka kal hma deuh chuan Nuruatfeli bawk rawn lang lehin Nuruatfeli chuan, Rempui, kan arla pahnih tuk in lamah kan hmu zo leh ta reng reng lo mai. Nimin tlaiah an in an lawi leh lawi loh ka lo en chiang bawk si lo va. Chhuna an tla chhuak hi tlai lamah an lo lawi ve mai thin bawk nen. Nimin tlai kher kher kha ka lo ngaihven lo va. Mahse tukin kan ar in atanga ar kan chhuah kha kan ar la pahnih ka hmu zo ta miah lo. In in lamah te lo kal miah lo maw? tiin min zawt a. Ka nupui chuan, Kan in lamah chuan an rawn kal awm ka va han hre lo ve. An bo ringawt maw? A va han mak dawn ve tiin ka chhang a. Nia, a mak khawp mai. Tu emaw pawi khawih hmang chu an awm ngei ni kan vengah hian. Ha leh chen bo ngai miah lo kan ar a han bo hmak mai a nia, ka ui bawk si a rawn ti a. A va han mak dawn ve aw, chutia han bo ngawt mai chu ruih theih thil ti thin tu te emawin an ru a ni ngei ang ka ti a. Nuruat Feli pawh chuan, A ni mai thei a ni, damdawi tihin tam ang reng bawk si a, kan veng chu a buai thlak a nih hi. Takina hruaia mikhual in nei em ni? Khawi lam mi nge a? tiin min zawt a. Aw, nei e, a insawi danah chuan sumdawng a ni a, khawchhak lam mi a ni. Kan khaw lamah hian inhralh theih a inbeisei deuh a nih hmel e, ka ti a. Nuruat Feli chuan, A nih chu mawle, misual tak chu ni lovang chu maw? Mahse fimkhur ve tho ru aw. Fel tak anga lang pawi misual deuh an lo ni duh a nia, a ti a. Nie, fimkhur ve deuh chu ngai khawp mai. Rei tak an mikhual lem lo vang. Amah pawn a inthalh that dan a zirin haw leh vat a tum a. Bakah a khawsak phungah misual tak a ni lo turah kan ngai, ka ti a, Nuruatfeli chuan. A nih tak chu mawle, eng pawh ni se ka va haw leh phawt ange, tiin a kal zui a. A kal hnuah chuan ka nupui chuan, A mak hle mai, Nuruat Felite chu. An uite a bo va, a ruang an hmu zo chiah tunah an ar. Tu takin han ruk sak ang maw? a ti a. Nia, kan veng hi ruih theih thil tih chu awm ve bawk mahsela thil bo sawi tur hi vang viau asin. A mak ngawt mai ka lo ti ve ringawt. Chutih lai chuan ka rilruah kan mikhualpa vunga a lo lang a. Nuruat Felite a ruttu hi amah hi a ni thei mai a ngem tih te ka ngaihtuah. Mahse chutiang a mi ar han ru ringawt tur chuan a mizia leh khawsak dan a awmin ka hre bawk si lo. Nizan lama a sangha zawrh rep a lo ei rawh mak ka ti hle. Chumi vang ngawta ar ru a han puh chi niah ka ngai bawk si lo. Hnathawhna lama kal mai ka tum chu eng emaw hriat chhuah zawk neiin zan lama vunga ka hmuhna theihai buk awmna lam chu ka pan a. Eng emaw rinhlelh theihna tur thil te awm em tiin ka en kual a. Mahse vunga han rinhlelh theihna tur awm ang hnu hma engmah ka hmuh loh vangin hnathawhna lamah chuan ka kal a. Chumi ni chu luna deuh burin hna ka thawk a. Kan hna hi ceiling siam leh kitchen cabinet a ni thin a. Tunah pawh hian kan veng pa hausa ve tak Pu Valte te in ceiling kan siam mek a ni. I va han nawm loh hmel ve vawiin chu ka thianpa pawh chuan min ti hial a. Kei pawh chuan zing ka thawh phat atanga ka lu a nat deuh bur thu te hrilhin. A, nuam sam vak lo chuan thawh a tha lovang, lo va haw mai ta che min ti a. Mahse thianten hna an thawk a, chutih lai lo haw daih chu dikin ka hre bik si lo nen. Ka theih ang angin ka tihpui a, a changin tlem a harsa lo leh hahdam deuh tur ka lo khawih ve leh zeuh zeuh thin bawk. Nileng deuh tho a ka awm a nawm loh vangin ka thian thawhpui te pawhin a theih ang angin min awl viau. Tlai lamah erawh tlemin ka luna chu a zia deuh. Tichuan ka hnathawk bang chu haw in vunga pawh a lo awm tawh a, ka biak hma hma chuan min lo be hmasa in. Ka pu, vawiin ka inzuar chu ka inhralh zo thei a ka lawm khawp mai. Zanin bak chu ka ti buai tawh lovang che u. Naktuk lamah chuan kan khaw lamah ka haw thei tawh ang, a lo ti a. A ni maw, a va han lawmawm ve, tiin ka lo chhang ve vat. Chutia haw tur chu kan nupa pawh chu kan lawm ruh ang reng hle. Kan ina awm ve chhung hian ngaihngam tak hian kan nupa hian kan awm lo va. Ka nupui phei chuan hlauh rukna a neih tlat avangin a haw mai tur chu kan lawm ru viau a ni. Zanriai khamah chuan ka hnathawk ka chauh deuh vang leh ka luna bur chu a la reh loh vangin na chhawkna te eiin rei pawh thu lovin mut zai ka rel a. Ka mut rual chuan mut chhuakin min rawn zemin intihharh ka tum viau pawhin dan rual loa mut chhuak hian min zem a, kar lovah ka muhil nghal bawrh bawrh mai. Mahse chutia kan muhil chu kan mutna khum che deuh lawih leh che deuh that ri bakah thil ri deuh dawp chu ka mang hriat ruai a, ka malpui chu rawn thip zawk tih ka hre bawk. Chiang vak lo a harin ka mitmeng chu a fiah lovin ka taksa chu a na thum a. Kan khumah chuan ka nupui chu a lo mu ta hauh lo mai. Koh kan tum chu ka aw la chhuak tha thei der lo. Ka phun sep sep hi a ni ber e. Chutah thei leh thei loa intih harh tumin ka bei a, thawh chhuah ka tum bawk. Ka khaw hmuh te chu a phe deuh ruai a, ka malpui chu hriau a vihna ang mai hian ka chet zawngin a na bawk. Ka phone kan dap chu ka hmuh mai loh vangin khum bula torch light chu ka la a. Khum atang chuan chhuatah bawk thlain bawk vak titih chuan pindan kawngka chu hawngin ka chhuak a. Vunga pawh chu a mutna a lo mu tawh hauh lo. Ei leh thei lo a kalin ka taksa chu nat deuh thum avang leh ka kal that theih loh vangin kawngka bula mau bul chhah ka dah. Ka ramval tuma ka hawl haw chu hre chhuakin harsa ti tak chungin ka inhawl kal a. Kawngka lam ka va en chuan a inhawng tih ka hmu a. Pawnah chuan muang changa chhuakin pawn boruak vawt chuan tlemin min ti harh deuh. Ka torchlight chuan pawn thim lam varanda eng ina chhun phak loh chin chu kan chhun kual vel a, mahsela tuamah hmuh tur an awm si lo. Theihai buk awmna lam chu muang changin ka pan phei a. Chuta theihai kung bul ka va thlennak chuan ka thil hmuh avang chuan ka kat dawr mai. Nuruat Felite Arla pahnih bo ta ni ngei tur kha lubung ve ve in an lo let reng mai chu niin. An taksa chu zaihawn niin an kawchhung chu hmuh tur reng reng a awm lo bawk. A bul velah chuan ar thisen niawm tak hi a luang sen deuh nguai bawk. Nakinah chuan thawm ri deuh dawt ka hria a, kan in kawngka chu a ri deuh thuai. Chumi rual chuan ri chhuak tha thei vak lo chunga tap ri, insut leh inhni deuh feih feih ri ni awm tak ka hria a. Hlauhthawhnain ka khat a, ka thin chu a phu nghal dup dup mai. In lam pan chuan chak takin ka kal a, kawngka chu hawng zavin ka lut a. Mahse tumah hmuh tur awm lovin ka nupui chu ka ko va, ka aw pawh tlemin a ri chhuak thei ta deuh. Pindan lama luh ka tum chu kawngka lamah thawm ri ka hriat avangin ka leh hawi a. Mahse chutia kan hawi chiah chu ka lu a ri chawrh a, chhuatah chuan ka tlu nghal thlawrh a. Kawngka lam kan en chu Vunga chuan thingfak keng vu chungin min lo en reng mai chu niin a nui vur vur bawk. Fiah lo ruaia enin mak tihna leh thinrimna in ka khat a, mahse engmah tih theih ka nei tawh lo. Ka lu chu hai em em a ka taksa lah chu a na thum bawk. Chutah thei leh thei lova tawng chhuakin, Khawiah nge ka nupui a awm? ka ti a, ka thinrim lutuk chu ka inseh ruh nasa khawp mai. Vunga chuan nui vur vurin a rawn thu hniam a. Ka pu duh tak, aw ni lo Lalhruai tluang a zawk mawle. Ha ha ha! tiin a nui zui huah huah a. Mahse la vawi leh khata nui lai chu tawp thutin thinrim tak ni awm hian a hmel chu a rawn inthlak a. Chutah ka nghawng a min reh pah chuan, Min la hria em chiang takin min en teh le. Lalhruai tluang lung leh in lo kal lai kha ngaihtuah let teh, a ti a. Chutah zet zawng thil hriat chhuah ka nei ta. Kum nga liam ta, kan thian hovin lunglei lama kan hmelhriate hna kan thawh sak a, thlakhat vel zet kan cham a nih kha. Ka nupui pawh hi chumi hna kan thawhna atanga hmelhriat leh inngaizawng zuia innei ta hial kan nih dan te ka ngaihtuah chhuak a. Khatah khan he kan mikhualpa vunga hi lo awm ve reng a, min lo la hre reng a nih dawn hi tiin ka ngaihtuah. Chutah, Khawiah nge ka nupui dah sawi vat rawh misualpa ka ti a. Misual pa a, misual pa min tia lo, nangmah hi a ni misual zawk chu. Ka hmeichhe hmangaih min lak saktu leh min neih saktu tih pahin chhuat atanga ka tho chhuak tur chu min rawn chhir hrep a. Na ka ti lutuk chu ka rum dat mai. I nupui i hmu duh maw? Ka hmuh tir em em ang che, tiin pawnah a chhuak a. Rei vak loah chuan ka nupui chu phuar beh chung leh a ka pawh au chhuak thei lo tura char sak chungin a rawn hruai lut a. Chutianga ka nupui kan hmu chu ka thinrim tak zet. Dam thain che thei ni ngati lang zawng vunga chu bung thumah ka chhuah ngei ang. Ka nupui chu kan en thin a, a mittui tla leh a mang ang hmel ka hmuh chuan ka khawngaih tak zet. Ani lah chuan dim lo bak sakin ka nupui chu chhuatah rawn nam thluin ka lamah chuan a rawn kal a. Zanin atang chuan i nupui hi i nupui a ni tawh dawn lo, ka ta a ni tawh dawn, ka ta. Nang erawh chuan khawvel eng i hmu tawh dawn si lova tiin ngeiawm takin a nui zui huah huah a. Ka bulah chuan lo kalin ka kut chu phuar mawlh mawlh a, chutah tawng chhunzawm lehin, Zanin chu i pasal duh tak hian a thih hmain kan nuam chen lai han hmu ve reng reng teh se, tiin ka nupui chu a hmai leh awm velah chuan a zut kual a. Ka nupui lo tang lo inveng ve deuh chu a hmai a beng thuai a, chu thil kan hmu leh lek phei chu ka thinrim dan chu pui tak a ni. Chutah Vunga chuan, Lunglei awm lai khan ka duh zia che leh nupui atan pawh ka neih duh thu che ka hrilh a, kei min nei la chu i nawmsak dawn tehlul nen. Mahse kei aina ni mi rethei leh inhlawh fa chawp ve mai mai hi i thlang a, min hnar a ani hi i nei ta zawk a maw? ti a min kawkin. Min tihnat zia in hria em? tiin ka nupui chu a'n khum bawrh bawrh. Tunah chuan ka ta i ni ngei dawn e. Tiin a nui leh huah huah mai a, a nui ri te pawh chu hlauhawm duh tak a ni. Ka nupui it hmel zeta khawih lai chu chawl leh datin, I zanriah ei tur chawkhawrh hmasa berah khan damdawi ka phul sak che tih lai hre si lo. I kut i sil lai leh i nupuiin chawhmeh suah lai khan ka phul ru zauh alawm. Kha ka damdawi phul khan i mut a ti chhuak ta em em a. Tichuan ka muhil der a, i nupui mu lai a rawn thawh chhuah khan ka puan sin phenah ka mu meng kur asin. I nupui mu leh tur kha zui lutin a ka ka hup sak a, a ṭe chhuak ring hman lo reng reng. Tichuan maw Lalhruai tluang, i malpuiah ka damdawi pahin ka chiu ta che a. Mahsela damdawi kha lo tlem tham tawh avangin a thawh tur angin a thawk lo mai mai zawk a ni. Kei hi mi thil ti thei tak ka nih hi. Mi thil ti thei tak, dawi thiam, hring ei, tiin a ai ring leh rap awm zetin a nui zui leh ta huah huah mai. A rawn tawng chhunzawm leh a. Hei, han en teh, ka phone hi, tiin phone chu min en tir a. A phone ni zan lama a thiante a biakna ni ngeia a sawi chu phone tak tak lo ni loin a lem mai mai ni tih ka hria. Nizan khan a phone hi lo en chian sak ila chu min bum a ni tih ka hre tur ka ti rilru vawng vawng. Ka thiante ho chu maw ramhuai vek an nia lawm ramhuai. I luna bur pawh kha keima tih vek a nih kha ka pu hruai tluang. In hriat loh lai hian maw in ei leh inah te hian ka dawi thil tih theihna ka telh zel asin a ti a, a inti thei viau mai. Rilru fim tak pu chungin ka inngaihtuah a. Ka taksa na leh sil ṭhem ṭhum pawh chu a zia awm hret hret. Mahse engtia chet lak chi nge ni ang? Tun dinhmunah chuan vungai ka hneh dawn lo. Ka nupui ka va en a. Mittui tla parin min rawn en a. Vunga chuan thutthleng seiah mut tirin muang changin a zut kual a, a thawmhnaw te chu phelh sak tan bawk. Ka nupui chuan rilruna leh mittui tla parin min rawn en a, kei chuan lo hmu vatin zaizirin bengchheng lo tur leh tha taka awm turin ka lo hrilh a, ani pawn a hrethiam ve ni ngei tur a ni thuawih hmel taka awmin. Chutah ka torch light chu chhuat a let reng tih ka va hmu a, ka lawm ru hle. Ka ban phak mai loh vangin chu lam chu zawi muangin ka pan hnai hret hret a. Chutih laiin Vunga erawh kha chuan tawngkam bawlhhlawh leh zahmawh rawng kai zet zetin ka nupui chu khawih zui zel a. Ka lam a ngaihsak loh phahna chu ka tan chance tha tak a ni ta a ni. Torchlight chu ka ban phak ta a, ka kut pahnih chuan hum nghet sauh sauhin, Miten awmpa, ka nupui kha thlah nghal rawh tia au tuarin Vunga chu a thil tih lai chawlin ka lam pan chuan muang changin a rawn phei a. Chutah chiang zeta min rawn enin, Miten awmpa min tia lo, ka la khawihna tawk lo che nih kha. Khawih nge kan that law law teh ang che tih pahin a ke bal zet chuan min pet a rawn tum a. Chutah tak chuan ka torchlight ka kut pahnih ṭawn chunga ka hum ruk chuan a ke min rawn per a tumna ngal charah tak chuan theihpa tawp a nain ka lo hlap sak ta a. A na ti lutuk chu a thu sawp nuaih mai, a va han chawh tak. Chutih lai chuan ka nupui thutthleng se mu chu tlan chhuak vat turin ka hrilh a, mahse min kalsan ngawt chu a hreh tih ka hria. Tlan vat vat tura ka tih takah chuan a kut phuarna leh a ka char behna la awm chung chuan a tlan chhuak a. Kei chuan thei leh thei lo a ding chhuakin pawn ka chhuah dawn a ka hawl, mau bul chhah ka awmna piah deuh a let reng chu ka chhar a. Vunga rawn ding chhuak leh chu vuak tumin ka pan a. Mahse kan vaw tur chu ani pawhin min rawn bei ve in a ke ding lam erawh ka vuak sakna avangin a bai ta deuh a. Vuak kan tum chu min rawn hnaih chilh deuh thut avang chuan a koki ah ka mau ken chuan ka hlap a. Mahse ka duh angin ka vawn a thei lo. Ka mau ken chu chhuatah chuan ka thla va. Min rawn man fuh a, a chak viau mai lehnghal. Ka kut chu hma lama la inphuar ve vangin ka che tha hlei thei der si lo. Chhuatah min paih thlu in min bei zui a, kei pawhin ka thei ang tawk tawkin ka bei let ve bawk. Zawng che pa, i lu bur i kan vaw keh vek teh ang tih pah chuan ka mau bul chhah thlauh. Chhuat a let reng chu bai suih suih chungin a chhar a, kei lah in chet lak ngaihna ka hre tawh lo. Chutia min vuak tum a mau a lek lai tak chuan tu emaw hian a hnung lam atang chuan rawn bawh rawpin Vunga chu bawk khup zawngin a rawn tlu deuh khut khut a. Chutia rawn bawhtu chu kan in atanga hnai ber a awm Pamapuia fapa Zualtea a lo ni. Chutih lai chuan Pamapuia te nupa leh an fanu Zualte nau chiah Estheri leh Rempuite chu inchhungah an rawn inzuil ve nghal bawk. Pamapuia chuan Zualtea chu rawn pui vatin, Hmela, i va zak thei lo ve, mi suak sual, tih pahin Vunga chu a theh phar dawr a. Chutih lai chuan Pamapuia leh Zualtea chuan Vunga chu chhuat laiah an chelh bet a. Vunga pawh chu a che zui thei ta lo. Rempui chuan min rawn pan nghal vatin mittui tla chungin ka kut phuarna chu min phelh sak a. Pamapuia te pafa inchhuata an chelh beh mek Vunga chu tal chhuah tumin a lo la tal ve laih laih bawk. Mahse mi pahnih tha chu a hneh bik lo a ni ang. Chuta ka nupuina ka kut phuarna a phelh chiah tihah chuan ka thinrim insum zo tawh lo chuan Vunga chu ka va bawh phei zui ta a. A taksa rem lai laiah chuan ka hnek a, ka chuma chhuat chu ka tauh tir nghek nghek bawk. A hmel hmai chu a pilh phung mai. Pamapuia te pafa chuan min pawt hrang thuaiin ka theih ang angin Vunga chu ka la pet zui chawrh chawrh bawk. Ruat Feli chuan yma hruaitute lo phone in kar lovah yma President Pu Huapa leh ziaktu Pu Buatsaia bakah tlangval pakhat yma committee member ni ve bawk te chu an rawn thleng a. Vunga chu ka khawih nat lutuk an hlauh vangin yma hruaitute chuan vengin kei chu Pamapuia te pafa leh Rempui ten min chelh bawk. I lawm dan te kan inhrilh zung zung hnuah chuan yma Secretary chuan Police lam biain Police kan nghah chhung chuan chhuat laiah chuan Vunga chu kan thut tir a. Thukun ngulin chhuat lam chu a bih ngur a, a chang leh hlauhthawn hmel takin a hawi kual vel a, a tap deuh pur bawk. Chutah kei chuan awki hriam hrak hian, Tu chiah nge i ni? Engva kan nupa min ti buai ngei ni? Sawi vat rawh, zawng che pa, tiin ka pet leh a, a tlu sawp nuaih mai. Chutah chhuat lam bih chungin Vunga chuan, Ka hming hi Vunga ni lovin Rosiama a ni, a ti a, ka nupui chuan, I nih ka ring reng a ni Rosiam, kan inei lo kal tirh pawh khan i lan dan leh khawsak phung kha ti danglam viau mah la, rinhlelhna chei ka nei tlat reng a ni. Hetiang em em ai chet duh hi ka lo ring lo asin, mi tenawm pa tia pan pheiin a hmaiah chuan a va beng ta sawk mai a. Kei chuan ka lo pawt sawn thuai a, chutah amah Rosiama chuan rawn sawi chhunzawm lehin, Hruai tluang, i nupui hi lungleian awm lai khan nangmah rawn lan hma daih atang tawh khan ka lo ngaizawng em em tawh a. Ka duh a, zan tin deuh thaw ka rim thin. Ka duh thu leh ka hmangaih thu hrilh fovin kei min neih chuan nuam sat taka ka siam tur thu ka hrilh bawk. Mahse khatiang taka ka ngaihven chung pawhin min duh let ve chu sawi lo. Beiseina tur awmin engmah mitmei min hmuh ngai lo va. Lunglei a hna in rawn thawh khan thla khat dawnin cham a nih kha. Khatih lai vela Rempuii te ina inthian hovin lo leng ve thin ka hmuh te khan a rukin ka lo thinrim em em thin. Mahse tih theih ka nei si lo. Inhaw hnuah khan in inbe zuin in ngaizawng a ni tih te ka hre leh ta zel a. Chutia ka hmeichhe duh leh hmangaih em em, kei ai mipa dang, mi hausa leh mi awm tak pawh ni bik lo a thlang tlat kha ka thinrimna hi a ni telin a pung tual tual a ni ber. Tichuan, in inneih thu te ka hre leh ta zel a, phuba lak erawh ka tum ta a ni. Nang chuan min hre vakin ka ring lo va. Mahse lei nupui hian min hre chiang viau dawn a ka hriat avangin ka lan dan leh mizia te tih danglam viau a ngai dawn tih ka hria a. Ka sam zuah sei te pawh nawr kawlh vekin ka biangah leh chalah te hliam hnu hma ser ka siam a. A khawngaih thla la thei tur ang berin ka insiam a. Ka inchei thin dan pawh ti danglamin patling nupui fanau nei tawh chhungkaw khawsak harsa tak angin ka rawn kal ta a ni. I nupui hian min ringhlel deuh tih chu min en danah ka hria. Chuvang ania min en chian a tum deuh apianga ka hmel ka thup hram hram thin ni. Ka theihtawp a tha leh fel a awm char charin thuawih tak leh inngaitlawm taka awm kha phuba ka lak theihna tur niin ka hria a. Tiang khan ka ti ta a ni, a ti a. A sawi lai chuan inchhir hmel leh tap aw deuh tuau hian a ni a sawi ni. Mahse khawngaihna chhe te mah ka nei lo va, ka thinrim chuan khawih leh ka chak zek zek. Chutah, A nih leh, Pama Puia te ui te leh an ar thihna ah khan inhnam hnawihna i nei em? ka ti a. Rosiama vung a ni bawk chuan, Aw, keima tih a nih kha, keima tih vek, Ui leh ar teha ka ruk a ni e, tap deuh pur chungin a rawn ti a. Nuruat Feli thinrim lutuk chuan, Nang misual pa hian kan ui te leh kan ar min thah sak maw? Nang misual ai hian a letin kan ran vulh te khan hlu fe zawk asin. Misuak sual pa tenawm lutuk tiin a insum zo lo chuan a hmai a rawn beng ve leh ta a, a pet zui tawk bawk. Mahse Pamapuia leh Estheri te chuan lo dang vatin an pawt sawn zui ta a ni. Hetih lai hian kan thil tawn vel chu veng chhungah hre tawk lo awmin kan veng nu leh pa ho leh tlangval thenkhat te pawhin kan in an rawn thleng hlawm a. Thilawmzia hriat tumin kawngka an rawn dak deuh thap a, pawn lamah pawh an awm bawk a ni tih hriat takin tlangval leh patling ho thawm chu a hriat theih. Thil awmzia te an hriat chian takah phei chuan thinrim fe fe an awm ta nual mai. Pawn lamah leh kan kawngka bul vela thinrim au, a ro siam a khawih chak tak tak thawm chu an a sawt hle bawk. Ka nu leh pa te bakah ka nau te ho pawh rawn langin ka nau mipa te pahnih chu an thinrim hle a. Vawi khat vel chu ro siam a, vunga bawk chu an rawn piai ve hlak a nih kha. Mahse YMA hruaitu tena an lo dan avangin an khawih zui bik lo. Chutah kan President Pu Huapa chuan, Mikhual rapthlak tak i lo nih nge hi? Hetiang mihring suak sual hi kan veng hian kan mamawh reng reng hleinem. A nih leh ui leh ar i tihhlum chhan kha sawi rawh le, enge chhan? a ti a, Vunga chuan, Ih, englo, inthawi nan hman ka tum chin alo. Hman deuh khan ka thiante hian a tha an ti a. Ar thisen leh ui thisen hmang la, i thisen nen chawhpawlh la, tiin tih dan tur min hrilh a. Mahse ka thisen erawh ka hmang tel ngam lo. Han inzai pem ka tum pawhin ka ngam lo a ni. Nizanah khan ka ar ruk te kha pawnah zaiin ka va khai chhuak a. Thawmdim thei ang berin che mah ila zanlai reh hun a nih vangin hruai tluang a rawn tho chhuak. Pawn lamah lo kal tih ka hriat khan ka ar zai hlum chu thlang lamah ka theh thla a. Zingah hma takah thovin dah fel turin ka rilru ka siam ta ngawt a ni. A chhan chu zana ka thawh chhuah leh chuan min ring hlel anga ka tih tur ang ka ti thei lovang tih ka hlauh vang a ni. Zingah hma takah thovin zan lama ka ar ruang paih chu ka dah tha a, thisen far vel pawh ka ti fai vek. Ka chetna hnu hma ka thup ta a ni, a ti a. Chutah, Ui leh ari ruk te kha engtin nge, engati nge an kaw chhunga bo vekna chhan? ka ti leh a, Rosiama chuan. Ui leh ar te kha an thin leh an lung kha a hel a ei tha an ti a, ka ei lo. Chu mai bakah intih maksak ka tum vang mai mai leh nangmahni ho tih hlauh nana ka ti nih kha. A chhan chu he ka phuba lakna turah hian eng emaw ti tala puihna ka dawn theih nan ka ti a ni. Mahse la awmzia a awm ta lo va nih hi. A tirah khan ka tum dan chuan hruai tluang ei damdawi hmang khan che tha thei lo a siam phawt a. Rempui ruk bo mai ka duh a. Mahse ka damdawi neih kha tlem deuh tawh avangin a thawk tur angin a thawk nasa thei dawn lo tih ka hria a. Ka tum dan hmasa thlakin tiang khan ka che ta ni e, a ti a, a insut hruih hruih bawk. Chutah yma President Pu Huapa bawk chuan misual, kan mikhualpa sual leh tenawm zet chu kai thovin. Chet maksak tum viau mah la awmzia awm lo va nia tiraw misualpa. I phu tawk hremna chu i hmu mawlh ang. Police kutah kan hlan dawn che a ni tiin a hlauthawng kher mai. Yma hruaitute chu police kuta pe lo turin a ngen chiam a, a tapa kut suiin ngaihdam a dil thu. Mahse la awmzia awm lo. Chutah Rosiama chu ka bulah lo kal hnaiin. Ka pu, khawngaih takin min ngaidam rawh u, pawisa ka nei teuh asin. Thil dang hlu tak tak pawh ka nei. In duh apiang ka pe ang che u, ka neih zawng zawng pawh ka pe vek ang che u. Khawngaih takin min ngaidam rawh u, a ti a, mahse lo namsawn lawp pahin. A teuh lo mai, ka sawi sa hlum lo che kha i van nei zawk khawp asin. Zanin hian chan tha zawk chang ni ngat la chu mi thah i hreh dawn lo tih ka hria. Ka inah hian lo thlen tir lo tawp tur che ka nia. I pawisa kha kan mamawh lo ve. I phu tawk hremna chu i hmu ngei tur a ni tiin ka chhir zui leh hram a. Reilo teah police te pawh lo thlengin thil thlen dan zawng zawng chu kan uaime hruaitu ten an lo hrilh a. Kan vengpa ho leh tlangval thenkhat lo kal te chuan Rosiama chu tawngkamna tak tak leh chhe tak takin an lo au khum hlawm a. An awm dan atang chuan Rosiama chu han piai ve hlak an chak tlang hle. Mahse police ten an ven tlat avang leh thil tha lo zawk a thlen theih vangin yma hruaitu ten an khap hram hram zawk a ni. Police ten kan in leh vel te an endik hnuah chuan mikhual, suak sual leh tenawm tak Rosiama chu police te leh yma hruaitu te chuan an kalpui a. An kal liam hnu thleng chuan tlangval thenkhat thinrim chu an la inhrosa kuk kuk mai. An liampui hnuah chuan ka nu leh pa leh ka naute bakah pa Mapuia te chhungkua leh kan buaina hria lo kal ve thenkhat te chu kan inah an la awm zui a. Kan thil tawn dan hre chiang chak tak tak te an nih hlawm avangin kei pawhin kan thil tawn dan chu a bul atangin kan khawmi kan ina awm te chu ka hrilh a. Lawm dan ka sawi hnuah chuan zanina kan chunga thil thleng chu rapthlak an tih zia te chu an sawi zui sap sap mai. Khatia buaina kan tawh laia ka nupui kut phuar chunga tlan chhuak tura ka ti kha a theih ang tawk a chakin pa Mapuia te inah tlan a. An muhil lai chu kai thovin an ni pawhin rang takin ka nupui chu an lo buaipui a. Tilawmzia te an hriat takah chuan an chhungkuain kan lam panin an rawn tlan nghal lo ni. Pa Mapuia te chhungkuai awm lo ta se lang chuan kha mi suak sual pa Rosiama khan engtiang takin nge kan chungah chet a thaw ang? Kei ngei pawh min thah a hreh lo a nih kha. Khatiang mikhual sual leh rapthlak kan lo thleng ta mai kha ka inthiam lo rum rum. Tichuan inleng te pawhin min ṭin san a, ka nu leh pa leh kan naupang ber nu nui te chu haw ve tawh lovin min awmpui zui ta a ni. Ka nau mipa pahnihte erawh in lam a ngaihtuah deuh vangin ka pan a haw tir thung. Hetih lai hian zing dar li a ri dawn tawh a. Kan chau lutuk ang tih hlavin ka pa chuan rei lo te tal mutthilh leh tha a ti a, tichuan keini pawh kan mu ta a ni. Mutthilh erawh a har viau mai. Thil tam tak ka ngaihtuah a, zing khawvar hunah kan khawmi leh sa, kan chanchin hre chiang chak tak tak an rawn kal khawm leh dawn tih pawh ka hre bawk. Thil ka ngaihtuah ka ngaihtuah lai chuan ka lo muhil nge ni. Ka lua min rawn sawi nawk nawk tu an awm avang chuan ka harh a, ka nu a lo ni. Midang te chu an lo tho vek tawh. Hemi tuk zingah hian zan lama kan thil tawn leh kan boruak vel chuan khaw chhung a luah kha a. Kan chanchin leh thil awm dan hre chiang chakin rawn leng an awm nual bawk. Thenkhat chuan chutiang misual chu han khawih a, han sawi sak ve hrep an chak thu te an sawi bawrh bawrh a. Nilengin kan inah chuan lut leh chhuak an awm deuh reng a. Thingpui lum sak te a ngai a, kan buai viau rualin kan farnu, kan unau zinga naupang ber nu nui chuan min pui reng a, buai lutuk tur pawh a zia deuh. Tlai lama inleng an awm tawh loh hnu tlema mi an reh lai chuan ka nupui Rempui chuan tiang hian Rosiama chanchin a hriat ang ang chu a sawi ta a ni. U Hruai nena kan inneih hma. Lungleh kan awm lai khan Rosiama hi kan inah a rawn leng thin a. A awmdan leh khawsak phungah khan min duh tih ka hria. Mahse la mi zia leh amah hrim hrim hi ka duh zawng leh ngainat zawng a nih loh vangin a beisei theih turin a bulah ka awm ngai lo. Mahse zan tin deuh thaw rawn leng thin a, a chang phei chuan ka ning khawp. A tawng duh ang reng si a, ka nu leh pa te hi a titi pui peih viau leh nghal. Zurim nam deuh chunga lo len a ching bawk si a. Thil eng eng emaw hi a lo len hian min rawn ken sak thin a, pawisa lah lah chu an ui lo khawp a. Mahsela thil min pek ho a ka hmang ngai lem lova ka dah ve tawp mai a ni. Vawikhat phei chu ka chhungte awm loh laiin chhunah rin loh deuhin a lo leng a. Ka chhungte an awm lo tih a hriat khan a ngampa zual a. Haw tura a ding chu ka inrin loh laiin min khawih a tum ti tih ta mai a. Min pawm betin min fawh lui a tum a, chula ka thinrim lutuk chuan a hmaiah ka beng hrep a, ka hau hrep bawk. Chutah a thil min pek ho te pawh chu ka pe let leh vek a. Haw nghal vat turin leh a haw lo a nih chuan police ka phone tur thu ka hrilh a. Chutia ka an khum takah chuan min hlau ve ta nge ni min haw san ta a ni. Khat atang khan a rawn leng am ta lo char char a, ngaihdam te min rawn dil a, phone kal tlangin, mahse ka chhang ngai lo. Tichuan U Hruai te an lo kal lai vel khan an thian ho kan in an lo leng thin tih a hriat khan a lo leng ve leh zeuh zeuh thin a. U Hruai nena kan boruak a hriat hnuah khan phone atang bawkin a rilru a nat thu te a rawn sawi a, Ka ning lutuk khan ka block ta a ni. Khami hnuah khan Rosiama chu reh vang vang a, kan inneih dawn ni thleng pawh khan ka hmu zui ta lo va ni, tiin a sawi a, kan lo ngaithla thap. Zanriah pawh chu kan inah chhungte nen chuan kan ei tlang leh ta a. Zan lam thlengin inleng kan neih chhunzawm a, kan nupa chuan kan hah dun viau. Kei tak phei chu ka hah zual hle. Mahse inleng te awm laia lo mut daih kha a felin ka hre bawk si lo. Ka nu leh pa leh ka unau te ho awm ve bawkin ka nau te ho phei chu an thinrim a la reh hlei thei meuh lo va ni. Mikhual suak sual ro siam an khawih chak thu an sawi reng mai. Zan te lo rein inleng te pawh an ṭin a, ka pa chuan, Mama, riahpui te in ngai ngem? a ti a. Ngai lo ve, Pathian zara engmah hlauhthawn tur a awm tawh hleinem, ka ti a, inmang ṭhain an haw ta a ni. Kan nupa chauh chuan kan awm a, kan thil tawn chungchang chu kan sawi melh melh. Rempui chuan, Kha misual pa Rosiama kha helai thleng thlenga rawn inlan ngam ka ring lo asin. Mi bum hmang leh tenawm tak a lo nih kha, ka thiam loh vek a ni. A tirah khan lo hre chiang va tur ka nia sin, a ti a, a insut feih feih bawk. E, inthiam lo reng reng suh, i thiam lohna a awm lo. Keimah zawk hi lawm thiam lo chu. Hlauhthawhna nei reng chunga kan ina ka lo thlen tir kha ka ti sual a ni, ka tih palh tak zet. Mahse heng harsatna kan tawh atang hian Pathianin min venhim nasat zia leh min hmangaih nasat zia kan hriat pha nih hi tih pahin ka nupui chu duat takin ka kuah a. Thihna chauh lo chuan engmahin min then hrang lovang ka hmangaih che ka ti a. Ani pawhin lawm avanga lungchhe tak chunga tap faih faih chungin min kuah ve hle hle mai. A tawp ta.